chỉ bài lệ vek lệ con căn video ở chỗ nên phone memory tốt lụt thì thôi là nó khác căn soi to này căn phone memory hi alo tu siết chỉ đầu kia nên tốt đâu hiện om về thế này chú aku trong cái tụ nghe thì khác selo hi căn om thi na subscriber tên hay là trong cái request cái don angin tu na hiện karan cm to này akan phone memory lo tot view chuanin heta kan file manager khan tuna ka phone mana hi redmi ni a file manager khan akan an lu tanga chuanin etilai file folder om na kan lu tanga chuan englai hianin folder tang kai do hi om thin ani chu tiang lo umani chuanin kan man trong kai lo thil deuh ani chuanin ai ke po ta hian movie tiang om ta hi kan payanga khapa ka khanin a folder to pahan pai chi silo ma se chunga thil pai nga ya khom ve thin ni chuani chu hetilai hianin MIUI ti hianin redmi chuana om ta phone tanga enge khoi ange om ko selo ta khan kan suklu ta ati chuanin video kan han gallery mi kan han delete khanin ain pai han mai lo ni memory in te thol han mai lo ni chu ta hianin atang thin ta history vera ka ta hianin video khan mo ta khan kan click ta ka click nakakan hotem o or kan back le lo kanga hei hian file manager kan lut ta chuanin MIUI ti khan kan lut le chuanin video ti khan kan lut le don ni chuanin ta han tham ti lo om ta tham ta ti han kan chukling nga hei tiang hi a history ka ni heng hi lo tang chau thin ani ta hian kan chukli kanga chuan hela hi select all lo om ta hian kan select kanga delete ta hian kan delete don ani chuanin ka mai kala ni lo fa an back le lo kanga ta hianin tham small ti le ta hianin kan chuklik le don he om ya he point dia ka koina te heng ho hianin memory he me mani chu wang chon heng he clear chung tur ani ti khanin kan han select all lenga chuanin kan delete le don ani chu ba ka chuanin heng enge icons na meng heng icon hi zinga hianin man tang kai lo thil deuh kan nei ka chuanin uninstall thei chi ani chuanin uninstall zung ila chu chuan confirm phone memory ei lu tuk tur kha ti thol ve pha bokani ni kalo me